Pathian hmaah tawngtaiin i kun ang ule. Aw Lalpa, zainah hun tha min pe a, i malsawmna duhawm tak mai te min chantir leh tak avangin i hnenah lawmthu kan sawi e. Zainah hian ropui leh chawimuna chang la, nang chu engkim a kan chakna mang an lai tanpui vartu hnai reng i nih zia kha rawn lantir a mal min sawm leh turin i khawngaih leh i tanpuina Isua Krista hmingin ka rawn dil e. Amen. Zainah hian ka rilru a lo lang chu rawm bung ruk chang rukna a ni. Kan chhiar ange. Heng hi hria ila kan mihring hlui chu a hnenah khen beiin a awm ve ta. Sualpu taksa chu tiborala awm tihborala a awm theih nan tuna chinah sualbawiah kan awm kan awm lohna turin Tu pawh thi tawh chu sual lakah a chhuak tawh si a. Pathian thu kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Thupuiah chuan sual bawiah sual bawi ata kan chhuak tih kha thubuiah kan hmang ang. Sual bawi ata kan chhuak. Hei Kan ram chu kan van nei em em mai a, vein lamah intlanna tluang tak mai te kan ramina kan nghahhlelh em em ve chu Pathian hruai neiin kan thleng ta a. Zainah hian ka rilru lo lang chu Kan mihring hlui, kan nun hlui khen be a awm tawh te, kan sualna zawng zawng te min ngaidam a, nun thara min pe leh tu Lal Isua Krista tan hian engtin nge ka tangkai ve thei anga, engtin nge Lalpa tan hun ka hman ang tih hi kan inngaihtuah hi a ngai hlein ka hria a. Lal Isua kan tana a tawrhna ka ngaihtuah a, hmanah kemah kan lut a, ka pi ka vei khat luhna a ni a, tah chuan ka inhlan thei lo a, ka piang thar thei reng reng lo mai a, tah chuan Lal Isua ka tana a tawrhna Lalpan min hmuh tir ta a, chumi Lal Isua ka tana tawrhna kan hmu chiah mai chu ka tap lo thei lo va ni. Ka mittui luang zawih zawih mai a, lam hre em em mi ka ni a, engtik laiin ka thutna atangin ka thawh pawh ka hre lova, Lalpa fakin ka lam chhuak a. Tah chuan ka lo lam zai vak lo nge ni kan thianpa khan lam zai lo em em min ti a, nang ka fak lo che a, Pathian ka fak a, zai hi a tul lem lo ka ti ni. Zaina Lal Isua tana kan tangkai pawh keini helai lo kal te pawh hi kan tam lo hle mai a. Van atang pawh khian min rawn thlir ngeiin ka ring a, ka tana rinawm taka an lo kal hi a va ropui em min tih ka ring a ni. A chhan chu mi tam tak te kan thian te min chhuahsan tawh a, amah chu chhuak mahse keini awm ang angina tlem pawh sawi lova, Lalpa zahpui lova Helai hmunah Pathian kan fak kho va, Lalpa thute kan ngaithlain a Bible thianghlim te chhiarin kan inpawl khawm mek a ni a. Tih rual chuan UT palo thlirtu zawng zawng te pawh sual bawiah zalen ka nih tih hria ila, a then chu zu bawiah te khi kan uata te pawh mahni lawkah an chhuak a, tunah zu vang bawkin a lo lut leh a, Chung chu sual, sual ina min sal beh tlat a inhriatna a ka chhuak thei tawh lovang a, chhuahna tur ka tan chuan kawng a thim em mai kan ti nih chuan kan la awm reng dawn a. Amah chu sual man chu thihna a ni tih Bible ah kan hmu a, Rawmbung ruk chang ruk Rawmbung ruk chang 23 ah chuan ti hian a inti a, Sual man chu thihna a ni si a, Pathian thil thlawn pek erawh chu kan Lalpa Isua Krista zarah chuan chatuan a nunna a ni, a ti. Sual man chu thihna a ti a, vei lamah te pawh kan hria a, mithi kan nei a, veina mithi pawh kha kan nau tho a ni a, kan thian kan u te fa a ni a. Ka tah khan mithi awm lai khan chuan pawnah khan en an tam em em mai a, an vak chhuak a, an in huh huh mai a. Amah chu engate lei leh van lal ber fak tura inkhawm kan han sawm chuan phut eih pawh an nei lo reng reng. Damna chu kan duh em em a, amah chu min tidamtu rawngbâwl sak ve kan tum lo a ni. Hei a pawi em em in ka hria, kei pawh zainah nei kan thiannu pawh pum pawh la nuam chiah lo niin ka hria a, kei pawh hi ka nuam chiah lo a, hei kan nau dika pawh hi ka driver pawh hi min nawrtu hi ani pawh nachin chu ka pum a nuam lo riau mai a a ti a ti mai a, kan han mu zeuh zel a, kan mut khan chuan kan in mu that chhia kan inkhawm peih lung tih kan lau bawk si, kan intiharh lui a. Zainah hian Kraws kawng chu Kraws kawng a ni. Nizanah U Zarmawi nen kan inbia a, a bulah tin ka ti. U Zarmawi Kraws kawng zawh hi a lo har hle mai, kawng nuam a lo ni lo ni ka ti a, e nang zawng i ti tang tang a, tikhan rawng lo bawl tang tang rawh min ti a. Tah chuan a hla pakhat ka rilru a lang ta a, Lalnunnema tih hi. Lalnunnema enge vanram ka thlenna ah chuan natna awm tawh lohna ah chuan tihdam ka ni ang a. Damlo natna tuar leh harsa cancer te pawh an lo dam tawh ang a. Zeng te pawh an lo dam tawh ang a, mitdel te pawh an khua an hmu tawh ang a. Lalnumnema chuan kan mittui chu min hrukhul sak tawh ang a, lei lamah hian min hrukhul saktu leh min hnemtu te, a min thlamuantu reng reng pawh i nei lo mah ila, Lalpan nakinah min la thlamuan dawn a, chu hmun chu ka thlir avang chuan kei pawhin ti hian ka ti hram hram a ni a, hei kar leh lo awm tur ni 14 atang hian kan hospital pawn retreat kan nei ve dawn a, chung hunah te chuan kan inkhawm thei awm si lo dam lo awmpuitu te aw tih te ka ngaihtuah a, helai hmunah nili leh zanli retreat kan nei dawn a ni. Zainah hian Pathian lam Inngaihsak tur leh Pathian lam zawng turin kan inko khawm a, Pathian nei a tha a ni, a tha a ni kan tih reng lai hian keimahni zawk hian Pathian hnaih kan tum lo. Bible kan en chuan Pathian chu hnaih rawh u ti chuan a in a chawi a hneng che u a ti. Lalpa kan hnaih na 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 chuan Lalpai min hnaih thin a, Lalpa kan chawimawi na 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 chuan engtik nia maw engtik darkar emaw chuan Lalpan min chawimawi ve ang. Mihringte ah chuan a fak leh chawimawi te kan duh a, a chutiang bawkin kan Lal Isua pawhin chawimawi a duh a, nang pawh Lalpa chawimawi tuin inbuatsaih la YouTube a lo thlir tu duh tak. I natna chungchanga i buai thin em? Ka rethei kan chhungkaw chu kan narsa danna i min tlak buak i ti thin em? Khang i chunga buaina lo thleng thin te, a kei chu Lalpan min ngaidam ve thei tawh lovang. Lalpa ngaihdam tlak ka ni lo te pawh i ti mai thei. Mahse Lalpan ngaihdam theih loh a nei lova, ngaihdam zawh loh pawh a nei lo a ni. Kan thiannu pakhat nen kan inpe thin a, kei chu mit tenawm ka ni, ka sual em mai a ti thin. E, i sual a inngeihna chiah kha i felna a ni a, tha ah inngai ta la i dik lo. Amah chu Lalpa in ngaihdam theih loh a nei lo, sual buai ata min chhuah zalen tawh tlat avangin a ti. Tunah pawh khan kan chhiar a, heng hi hria ni ila, Kan mihring hlui chu a hnenah khen min awm ve ta a ti. Ka sualna, aw ka tlin lohna, a ka bawhchhiatna, a Lal Isua ka lo phatsan thinna zawng zawng te chung zawng zawng pawh chu Lalpan min ngaidam tawh a ni. A chian em em chu Peter inah khan, Peter khan i thihna pawh ka thi ve ang, ar a khuan mai na in vei thum i phat ang a ti. Hmanah sawichhetu Petera Pathian phat thin kha a hlimthla ah te pawh mi an dam a nih chu. Lal Isua phat ni si kha engati nge Lalpan amah phatsan tu na nana kha Chuti ka va chawimawi leh kan tih chuan rinawm taka Lal Isua a zui leh vang a ni. Chutiang chuan Petera chu na Isua nen an hmu a, tui chungah Isua ke kal a hmu a, Isu na Isua nen a ke kal tur min pe rawh tih a lo kal ta che a ti. Lal Isua en chung zawng khan chuan tuiah khan a pil lo reng reng a. Amah chu en lo tur Lal Isua en lo, a hnuai lam an en khan a pil dawn ta mai. Zirtirtu min enge min chhan chhuak rawh tiin a au ta a, Isua in te a ti, en loh tur i en a nei ti. En loh tur te, kan tih loh tur te, kan thlir loh tawp tur te kan lo thlir thin a. Chuvang chuan kan lo boral leh thin a, chuvang chuan Lalpa hian min siam tharna tur kawng hi keimahniin kan dal leh thin, dal tu lian ber chu keimahni kan ni. Doctor Rebecca Brown hi ka chhiar thin a, Lali Suanin an leh nuah Saltang te chhuah zalen tu lo kal tih zalenna lehkhabu ziak tu a ni a, ramhuai khan a hring a hranin an bei. Bangah te an vawm a, thisen chhuak khawp ten an sawi sa. Nimahse Lalpa chu a au tlat a, a tawpah chuan Doctor Rebecca-i chuan hnehna a chang a, kha Satanic a buaipui nu kha chhan chhuan awm ta ni. Chutiang chuan kan natna leh kan mang anna pawn Lalpa kan ko ngai thin. Mi pakhat chu tennis khel thiam a ni a, a cancer tlat mai. A pumah a bawk a lian em em a, volleyball tiat hian lo bawk chhuak a ni. I thi ang, i vui dan tur te sawi rawh an ti. Ani chuan ka thi lovang a ti. Tah chuan Lalpan tui fim tak leh tui bawlhhlawh tak a hmuh tir a. Chu tui bawlhhlawh tak chu a natna a ni a. Chu tui fim chu thlarau thianghlim a ni a. Chu tui bawlhhlawh chu tui fim chuan leih lut rawh a ti Pathian chuan. Tah chuan le awmzia chu i natna kha Pathian thlarau thi a thu in chhung khat la hneh rawh a tihna a ni. Tah chuan Pathian a tihdam theihna te a dil zel a, a dil zel a. A chang chuan khum atang te a tla a kur lawk lawk thin. Mahse Pathian an beisei tlat Kristian chhungkua an nih miau avangin tah chuan Kristian chhungkua an nih chu lo lang ta a. Doctor tena thi tura an ngeih tawh kha a lo dam a ni. Chuvang chuan tuna kan natna hian lungngai lo ila, ei kan thiannu pawh ka chah duh che a. I natna ah hian i dam thei lo a ni lova, Lalpan enge zirtir che a duh? Lalpan enge kan natna mang hian ka tanin a rinawm teh reng em le? Na chung pawhin min la fak em le? Min la ko em le? Min la chawimawi em le? Tih a duh vangin Lalpa min fiah ve thin, kan taksa hling min pe thin. Keipawh kum 20 teh meuh ka kal thei lo, mahni sa tlabung ami a lo inkhawm ve a. Ka pa hming te min zawt a kan sawi a, e, i pa ka hmuh hun chuan i fapa chu a chhuanawm hle mai, fapa chhuanawm tak i nei ni ka ti ang a ti a. Mahse ka chhuanawm lo a ni, fak tlak ka ni lo ni. Tah chuan ka pa hian maw vei khat mai Pathian tui min hrilh ngai lo. Vei khat mai ka lu chunga an kut ngat pawn min tawngtai ngai lo. Kan chhungkaw hian ka ka hriat ṭan tirah ka pa in chhungkaw tawngtai a vei khat a nei a, chu bak chu a neih lei ka hre lo va. Amah chu keimahin Pathian hi ka zawng em a, ka natna vang hian lungngai duh ila lungngai thei ka niin ka hria. Mang ang dawn la mang ang rum rum thei dinhmunah pawh ka ding ve. Tlangval kan ni a, han kal thei loh, han chet thei loh ngawt mai. A chang chuan inkhawm kan sawm a, tumah min chhang tu dawn beidawng tak a, mittui tla zawih zawih helai hmun ka thlen chang pawh i awm thin keimah te in. Mahse, chutah pawh chuan ka zam ngai chuang lo a, a chhan chu zam thei ka lo Lalpan min awmpui tawh miau avangin Lalpa min tlanna ka hre chiang a, Ka tan a thihna ka hre chiang a, ka sual zawng zawng a ngaidam chiang la tuk a ni tih ka hria a, ka tlin lohna zawng zawng chu tlingah min puang a ni tih ka hria a, ka lawm em em mai ni. Pathian ah hian ka lawm a ni. Chuvang chuan kan thiannu pawh Lalpa lawm rawh. Harsatna leh manganna buaina lo thleng a nih pawn Pathian ko rawh. Lalpa kan lamah atanga he kan na hi Pathian ropui nan i hmang tiang u. Mahni damdawiin lo awm kan u pakhat chuan a ti, Dawngte, tun tum ka damdawiin lo lut hi vuina pakhat mah ka nei lo va. Lalpa rem i tih chhung chu min ti nal a, zirtir tur min neih chuan min zirtir awk ka ngaithla ang ka ti e a ti. Chutiang chuan he harsatna sualbawiah kan awm lohna turin a ti, sualbawiah kan awm lohna turin tu pawh thi tawh chu sual lakah a sual lakah a chhuak tawh si a. Lal Isua i thi a, i inkheng bet anih chuan chu sual lakah chuan chhandam i ni ta a, zalen i ni ta. Chu kan zalen chu kan man tha tia pawimawh hleng ka hria. Helaia mi 15 er awr Lalpa kan fak hi a rei lo. Kan chho anga kan hawng kan duh duh kan ti leh dawn. Chuvain Lal Isua tana kan theih tawk a ke pen a. Hnung zuia Lalpa inkheng beta a thihna thi a tihdamna ropui tak chu kan chan theih nan YouTube a tirtu leh ngaithlatu zawng zawng te Zainain Krista thisen hlu tak luang chhuak chuan min silfai a ni tih hriain Pathian i ko in i pawl zel ang u tiin kan insawm e. Kan thusawi leh Bible chang kan chhir tak te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Kan tawngtai nge. Aw Lalpa, i thu tawi te kan tih rik ta leh kan puan chhuah tak te a ngaithlatu lo thlirtu ten tisa leh taksa leh thlarau hlawkpuina kan neih theih nan mal min sawm la. Khawngaih takin kan zingah rawn inpung chuan hei kan tam lo em em a inkhawm te pawh mahse kan hnen ei awm a ni tih kan hria kan zam lo a nang kan fak thei che kan lawm em em zawk a ni. Khawngaih takin i rinawm zia te leh i ropui zia te in hmuh tir a mal min sawm a min ti chak turin i mi awmpuina leh kaihhruina kan dil hei kan thiannu pumna pawh min tih dam sak la Lalpa khawngaih takin damna a chan a dam taka damdawi hmun te chhuahsan ngei theih nan i tanpuina ka rawn dil e. A chungah Isu Krista hming dam lo thleng rawh se. I ti Pathiantu leh ngaithlatu zawng zawng tih dam ngai pawh ti dam la, kei pawh min ti chak thar a mal min sawm turin Isu Krista hmingin i hnenah ka rawn dil e. Amen.